Pasalṭhate chawlhna bung 23na. He boruak zangkhai tak hi lo thleng ta lo sela zawng Darkawpate thian dun hian he khawmite hi an that nasa leh pek viau awm e. Tualmite lah lal inthawm hria hian hriam nen pa hote leh Zawlbuk riak tlangval tho hmasa sa te chu an rawn inhawr buk luai tawh a. Mahse he hun mak em em mai hian eng emaw tak chu a hring dawn tih hi a lang ta tlat a ni. He khawvelah hian vanduai tur reng a piang kan awm emaw tih hi a awl viau thin a. Thenkhatte chu naupang te niin an nu leh pa ten an thihsan a. Thenkhatte chu falak sawn niin tumahin ka ui ka ar tih ena an en loh te an ni fo thin a. Mahse khuanu hian tute mah hi rethei bik turin a duang lo ve. Chutiang bawkin tute mah hi harsatna leh vanduaina fahrin ni tura a siam kan awm hauh lo. Kan Pathian chuan he leiah hian malsawmna tinreng ka dah a, chu chu a hai chhuak thiam thiam an ding chang ang tiin lei hi mal a sawm zia a sawi hial a. Hei hi hriain a fing leh taima te, mi huaisen te chuan vanduaina ni tawk thin mah se an bei a, an bei nawn a a tawpah rah bi remah an inhlang kai mai thin. Chutiang hun harsa tak chu Darkhupa pawhin naupang te niin a pal ve a, Sephung Lairual a nih ata sal anga hralh bo a ni a. A vanduaina hian a hrualin a hrual puitling ta hlauh zawk a. Hun a han kal leh a, a tan leirem a rahna nikhua tur lah khuanun a lo ruat sak a. Chu mai bakah a tana malsawmna rimtui khan a nunkhua chu a hruai a nih kha. Kha hun kal ta zel khan tunah zawng a tan ni tha a herchhuahpui dawn niin a lang ta a. Tuna an khaw kai lehna ah buaina hmangin bul tan ta mah sela a hmawr bawkna tur chu a danglam dawn riau mai. Tlangzawl lal in boruak a uap deuh chur a, hetia an awm khawm tal hi tawngzai chhat lah tumah an awm mai lo. Lalsaichhawna chuan a aw a rawn thian kar a, chutah a pasal tha uai lam tawh Pu Ralsata chu thlekin, Hei, hei lo liama hun mak leh ropui kan tawh ni lah va la awm ngai suh khai. Thangipa, Kan hun tawn tak hian min bar khaih hle e tih erawh tuma hei mi a ni lo va. Tuna zawng i thal chhuak te chu dam kim ta lo mah sela kha chen i beiseina nung reng chu a takin kan hmu leh ta e a han ti sap a. Pu Satala a mittui hnam leh thin avang chuan a tawng hlei thei lo va. Heti an boruak a hnim ruih lai hian Darkhawpate thian dun erawh an la hawi ka ho reng a. Lalvek chuan Darkhupa chu a han thlek leh vut a, Tlangval, i hming hi kan hria a, kha, kha laia pasal tha kha han en teh khai. Pu Sata chu a han kawk va a, chutah a aw lawi lek lek avang chuan a aw a han thian leh kharh a. Darkhupa, pasal tha ral Sata thal chhuak fir ngat chuan a pa a hai rei tur a ni lo ve. Darkhup, i naupan laia i vanduaina bumin i awm a, Kha chen ata lak bo va, i awm hnuah khuanu ngei chuan i pa hnenah a rawn thlen leh ta che a nih hi, a rawn ti ta a. Chu a thusawi chuan Ralsinga leh Darkhupa te a ti phawk zual ta hle a. Darkhupa hian a pa tia lalin a sawi ngei. Tunah pawh amah thlek leh thintu mitmeng chu a en chiang ta kak kak hle. Lalsaichawna lahin a kawng hrenna hrui kau kara chum chi chhum tawi te chu a kuta pe turin a han ti leh a. Darkhupa pawhin ngawi rengin a pe zui ta thuai a. Lal chuan Pu Ralsata hmai zawnah chuan a rawn khai lang ta va a, Hei ngei hi a ni lawm ni, i chhungpui nu chumchi ngei chu ni. Hei hian Darkhupa nena in inzawmna lah a hril chiangah ka ngai e, a han ti leh a. Chu veleh Darkhupa chuan a pa dik tak chu Pu Ralsata a ni tih chu A hriatna lamah fiah takin hriattir a ni ta tlat a. A pa Pu Ralsata ngei hi a mitmengah amah nen an inzawmna lah a chhiar thiam tlat tawh a ni. Pu Sata lahin a darah a rawn kuah thak a, Ka fapa Darkhup, khuanu that zarah i bo hlen ta lo la ve tih bak a sawi thei lo. Lal chuan a nachang hre takin Pu Ralsata nupui Pi Chemthangi lah a lo koh tir daih tawh a lo ni a. Pi Chemthangi rawn lut hian khaw dang a hawi thei meuh lo chu a ni. Lalin kawngka pui a rawn kan hlawtah tapin Darkhupa chu a rawn pan ruak a. A nu leh pa te nen an han inkuah khawm chu tute tan pawh hmuhnawm a tling hial mai. An mualkil te zingah lah mittui hnam lo an awm tawh lova, inchhunga awm ve Lalnu leh a fanu te, an pasal tha te meuh pawh an tap chhuak lo chauh hi a ni ta ber mai a. Pi Chemi kutah lah lal chuan chumchi chhum chu a han pe thuai a. Ani Pi Chemi pawhin a kawnga. Ama chumchi hrui chhum ngei. A naupan lai ta a fapa Darkhupa kawng hrenna hrui kha va a khaisak chu a hailo chiang kher mai. Taite, ka Taite, khuanu hian kan tan hian maltinsawmna hun hi a lo ruat a nih hi le. He hun hmu theia dama ka lo la awm hian kan chungah khuanu thatna a lantir a nih hi a ti thei tawk chauh mai. Aw rawl chhuahin a tap chhuak zawih zawih a, amah ang bawkin pa ber pawhin a mittui a dang seng tawh lo. Darkhawpala a hriatna ril zetah thisena amah hringtute hriatna chuan a thisen a fan chhuak nghal vek a, he boruakah meuh hi chuan ral chhinga meuh pawhin a khap per ve sak sak tawh a. Reilova Darkhawpa unaute an u ber Zawlthangi te, Tlangvungi leh Tawnte leh Thangbeli te chu Lal inah koh an nih angin an rawn lang ve hlawl a, anni pawh hian an unaupa Darkhupa hi an hre nghal chat a ni. Lawm avanga an mittui dan sen loh te chu tualmite lahin an lawmpui thiam hle a. He hun danglam takah hian Laltuala pasal tha leh mual kil nihna nei Pu Sata te chhungkaw boruak ai hian mipuite chu an tlim hmur ta mai a. Lalpawh luhkapuiah a rawn chuang chhuak vut a. Lal hian a mite lam chu hawiin khai le, hei kan pasal tha dai deuh fahrin kha chen ata pual leng a thlang tla ang vang vanga pilbo ta Darkhupa chu hriat chhuah leh a ni a. Ani hian kan khua ngei hi a unaupa pasal tha Ralchhinga nen an rawn kai ta a ni. Kan khua hian hei chen hi kan pasal tha thal chhuak ngaichangin hun kan lo hmang tawh thin a, mahse bei a dawng zova Darkhupa kha mipa naupang huaisen tak kha a chin hria reng an awm ta lo. Marawh chu khuanu that zar kan zova hei eng renga kan tana malsawmna ni a lo la her chhuah ngai lah tun va hre ngai suh khai. Chu mipa naupang huaisen tak Darkhupa ngei chu kan khuaah khuanun a rawn tir hawng leh a. Tuna zawng a pa pasal tha Pu Ral Sata meuh pawh a khum ngei tawh awm e tih tur a ni ta tiin a han au ta lauh lauh va. Mipuite mak tih chu an hawi phawk nasa ta hle a. Heti an rik laih laih lai hian Darkhupa ngei Lal in atangin Mualkil te chuan an rawn chhawm chhuak ta. Pasal tha Ralchhinga pawh koh chhuah a ni a. Anni pahnih hi Lal chuan an khawmite hma a hriattirna fiah zawk a pe ta a. Chu veleh mipuite chu nasa lua awm ta lo chuan an au ta ruih ruih a. Darkhupa bo hun lai atanga tun thlenga la dam tar lam te phei chu an hnuk a ul teuh mai. Darkhupa mitmengah pawh a khawmi ngei te ngainatna zung zam chu hmuh theih a ni a. Ralchhinga pawhin a nava chu a duhsakna nen a chhungte dik tak a hmu leh chu a lawmpui em em mai a. Mipuite lah ṭin mai hleih thei lovin Lalmualah an tap zui thuap a. Zan lamah erawh Darkhawpa te thian dun chu a pa Pu Ralsata in lamah hruai hawn an ni ta a. Hemi zan hian Lal inah an ni hi koh an ni leh a. Hemi tuma an thu khawm ta hian khai le, hei kan hun malsawmna tha te a lo lanna hun hian min ti hlim tlang a. Kan chutih lai nang leh i thiante ngei pawh chu tlangzawl khawmi te ni tura lawm luh i ni ta e. Nangni pasal tha te hi zawng khawi lal pawhin an khawmi ni tura an it in ni kum khaw a. Marawh chu hei in unaupa lah kan khawmi leh sa. A lai hrui bahna kungpui a nu leh pa te khawmi a nihna lah a lo lang ta sia. Kan heti takah zawng nangni thian za ho pawh tlangzawl khawmi ni turin kan phut tlat cheu a ni, tiin Lal chuan Ralchhinga chu khun khan takin a han be ta a. Ralchhinga pawhin Lal thusawi chu zahawm a tih thu te. Anni khawbel lai Lal nei lo tan zawng a sawmna chu hnar phal rual a nih loh thu te a lo sawi ve thuai a. A thu tawpna, Lalpa, keini unau za tama vak vai te tan hian pa nih i tling tawk a, khawbel lai nei lo kan nihna avang te hian tu khawlal zah mah lah kan phur ngai lo ve. Kan tun hunah erawh i thlazar hnuaiah kan muang ve tawh anga, kan dam chhung kan lal i ni tawh anga, i khaw mipuite lah kan unaute an ni tawh anga, he khaw tan hian nun thapin ṭan kan khawh ange a han ti ta sap a. He a thusawi hian lal leh a mual kilte lawm a siam sak nasa hle a. Tunah hian pasal tha awm rual, mahse hming lang tham leh khualkai ropui tham hi tumah an khuah hian an awm tlat lo. Hei hian lal leh a chekawi te ngaihtuahna hi a luah buai thin hle reng a. Tunah hian pawi ral leh kawl hnam te lahin Lusei ram chin hi an nawr dawn tih hi an lo hre ve vek tawh si. Heng avang te hian pasal tha an mamawh zual hun lai a ni a. Chu mai bakah an hnampui Lusei lal dangte nen thukhat lak ho an duh hun lai tak chu a ni. A karah erawh pasal tha tia chhal ngam zingah. Khaw dang anga pasaltha huaisen theh chhuah tur an nei loh lai a ni kan tih tawh kha. Lusei khuate zingah pasaltha hming tha fal bik an tam loh lai tak pawh a ni. Heng zawng zawng an ngaihtuah hian lal leh a mite hi an lawm a zual hle a. Darkhupa leh Ralchhinga te hi an hmelah ngawt pawh lal leh mipuite hian thlamuan tlatna an nei phah riau a ni. Lalsaichawna leh a khawmite chuan himna kulhpui tur an lawi lut ta an ngai hial a. Darkhupa leh Ralchhinga ten khua an kai atanga ni hnihna Tawna te thian dun pawh tlangval rual ten an lo tawmna lamah pasal tha te nen va la chhuak turin an chhuak ta a. Anni pawh lal hian a khua leh tui nihna a pe tih thu te chu an hrilh a. Anni pahnih lo tawmna an luh hian anni pahnih hi an lo chau lam lek lek tawh thung a. Darkhupa te thian dun pawh an inthiam lo hle a. Loh theih lovin Darkhupa leh Ralchhinga te hi Lusei khaw thenkhatah an kai ta kha a ni a. Tunah lah ti hian an tan mak takin an himna leh an hming thatna tur khua an kai ta hlawl a. A hma kha chuan milu sawm pawh khai sela khua leh tui lawmpuitu tur an nei ve dawn si lo. An ni tlang luta leh Zaluai te hian ngaihngam takin anmahni rawn lamtute hi an zui a. An zingah Darkhupa leh Ralchhinga te pawh an lo tel ve bawk si chuan an thla a ti muang kher mai. Khua an han kai ah lah a khawnawtin an lo hmuak a, an ni pahnih hliam chak lo tak an tawmna ngawpui karah chawka puar hmu lo tih hriat taka an lo duk tlak tawh an hmuh hian tute pawh chu an hnuk a ulh hial mai. Anni Ralchhinga te thian thum bik hi tlangin in an sak sak a, hemi chinah hi chuan lal hian a khawmi te hnenah buhbal a khawn sak ta a. Bung hmasa lamah kan hriat tawh angin tunah hian vah chap zar lah a tang chho tawh hle a. Reilote a Lusei khawtinah chapchar kutpui pawh an hmang tan ta a. Lalsaichawna leh a khuate pawh hian kutpui hi an ur nasa hle a. Darkhawpate thian li lah tlangval zawng zawng chuan englai mai pawhin zui an chak emaw tih tur a ni. An pasal tha te lain an vahpui ngun hle a. A bik takin an ni thian li hi an khaw ram chin khawilai pawh hre hneh hle turin pasal tha te hian an kaihruai zui tlat a ni. Tlai khat chu a pa Pu Ralsata chu Lalin a rawn koh tir ta tlat a. A pa hi Lal in kai hun bi pangai tih lovah chuan Lal hian a rawn koh tir ngai lo viau mai. Pu Sata chhuak tur chuan Darkhupa chu a han thlek zauh a, Taite, Lal inah ka kai hma a ngai ta si a. I u te ho lah hei an thing ai cheh tur lah an lo la haw lo nen i nu chu in hi lo nghahpui rih la a tha awm e. I nu lah hei a chak vak tawh lo hle a, i unaute an awm loh hi zawngin amah a intawm hi nuam a ti thin lo ve, tiin a chah a. A pa a liam hnu hian a nu nen a naute chu nghakin an titi mawlh mawlh a. A naute an lo haw hnu chuan Zawlbuk lamah a kai chho ta a. Zawlbuk atanga an thiante nen an chhuah leh hma hian Valupa Thangṭiala leh Ralbela te an rawn kai a. Anni pahnih hi Darkhupa bo tirh lai vela val upa nihna chelh tawh kha an ni. Ka tih lai khan tlangval u lam an ni tawhna chungin tunah pawh an nihna hi an lo la chelh ve fan a. Chhungpuinu erawh lawi ve ve tawhin famawng pawh ah hnih ve ve chu a nak tlai tawh a ni. Valupa Thangṭiala chuan an naute chu a han thlek kual zuk a, chutah Valupa pakhat zawk Ralbela chu a han mit mai a. Ralbela pawh nui kik hai chungin a rawn ding chhuak thuai a, Khaile, hei ni tam lo liamah kan pasal ṭha ṭhal chhuak ngei. Keini ngei pawhin a pan lai hunah a pa khum zak tura kan ngaih Darkhupa leh a ṭhiante chuan khua an rawn luah lum leh ta a. Hetia khuanu malsawm kan dawn a zawnga hlu ber te kan hmuh leh takah hi zawng kutpui ur pawh kan lal chuan a phur ta hle a ni awm e. Khaw dangte chuan chapchar zar kut an hmang tan a, keini erawh in naktip lamah chaprawh hma ni thum lo liamah kan nghah leh chhungin chapzar kutpui hi i hmang tiang u tiin kan lal leh mualkil te chuan rawtna an siam ta riau mai e a han ti a. Tlangval te lawm leh phur chu an han khek that that a. He hun an nghak tlai leh hretah hian an tan kut chazawnna hun tha a awm leh dawna hriatna an nei hi an phur zual phah a ni. Valupa vek chuan tun dinhmunah kut sa an la ngah loh thu te, an vaneihna chuan an hun tawn a rawn lang ta nia an hriat thu te a han sawi leh a. He thu a han lak kai pah hian kan khawram chhak lawi Tialkungi pa kham karah sawn zukchal a lawi thu kan hria a. Saw zuk sal saw kut puisa atan kan lal leh mual kil te hian an it ta riau va. Saw zuk chal fing tak saw la thei tur khawpin tlangval rual te lah kan kut a hmui tawkin an hria a ni, a han ti leh a. He inrintawkna tawngkam hian tlangvalte chu a nawr tang zual ta hle a. An khua hi tun hma ai mah khan a lo lian tawh bawk nen tlangval rual mi 200 dawn te phur sa hawk thawm hi a ring liah liah viau mai. Darkhupa te thian thum pawh an phur hle a. An ni bakah hian pasal tha chang lam theh thawh bawk khuaia te, Chalsuaka leh Keitawna te chu an phur a zual hle. An ni hi falu pawh ak tawh an ni hlawm a, an kum lamah lah ral chhinga ang rual thah an ni. Valupa pahnihte an chet a zangkhai hle a, an khaw tlangvalte ah lah kut hmui tak tak an tam. Tunlai tawng takin a ko tlang e team zah zet hi chu sala thei tia chhal ngam an ni tlat a ni. An khua hrim hrimah hian thalai hi an tamin nula te lah an tam hle a. Thanthi thlauh tir, tleirawl chul keu tir rim chhuah thei atanga chhiarin bawihnawn leng leh te nen an khaw hmeichhia thalai tia chhal ngam te hi veng tinah mihlim zat zet hi an awm bawk a. Hengte hian kutpui hman an ti nuam a, hei vang hian a ni Lalsaichawna khuah hian kum tin hian kutpui chhim tur khualval pehbuk tial chin kawi khat tal chu an rawn kai ziahna chhan chu ni. Tiang hian a khual a tualin kutpui hi an chen ta mup mup mai thin a, he an hun hlimawm ber mai an hmang thawm hi khaw dangte pawhin an hrilhfak a kai hial thin a ni. An val upa te an phur bawk a, an kut sa tur lah zuk chal ngat ngei. Tual val kawi nga dawn te an han thawk chhuak tur chu a ropui hle dawn tih lah hai rual a ni ta lo. Hemi zan hian val upa te hian tlangval kut hmui zual mi 20 lai te chu kal tura chhir hmasakah an han lam a. Darkhupa te thian thum pawh an hming lam ngeiin kal tur zinga chhir tel an ni ta. An ni ho ni lo tlangval thapui ngah chin leh rawlthar ei rawngbâwl tur mi 20 lai an thlang chhuak leh a. Heti hian an vaiin mi 40 tha lam mah te chu Valupa Thangṭiala chuan a ho dawn ta a. Valupa Ralbela te ho leh pasalṭha phanchang lam te erawh khaw nghak tur atana dah an ni a. Tunah hian a ruk taka an ngaihtuah mek tawh pawi leh kawl hnam ral te hi an ngaihchan a ngai tih lah an hai lo hle a ni. A tuk zing atangin funpui an er a. Khuaah hian an lal sai chawna silai nen silai hi fung li ngawt an kawl a. Silai fung hnih erawh englai pawha khaw nghaka an dah a ni a. Pasaltha te zingah silai kengtu tur hi an inruat bik thin a ni. Darkhawpete thian li pawh an tlang nel tawk tawh a, tunah zet hi chuan khua an kai a chinah sa pawh an lak nual tawh avangin lal pawhin a en bing tan viau mai. Hei tak hi en chin a duh avangin lal hian kutpui salak inelna hi a buatsaih a ni ber a, remchang atan zuk chal chal lutuk tak. Khaw thenkhat pasal tha te pawhin an kah hliam hnu pawha an keuh mai hleih theih loh ve tur hian a tir chak tlat reng a. Kan sawi tawh angin pasal tha pahnih Bawkkhuai leh Chalsuaka te hian silai tawngtawl lam an kawl ve a. An lal hian silai pahnih a kawl bawk avangin ram vahna lamah silai ngat thawh chhuahpui thei an nihna hian sa a lak tam tir viau reng a. Tun tumah pawh Bawkkhuai leh Chalsuaka te silai hian an hma a hruai leh dawn ngei a. Hei vang hian pasal tha te hi an phur a zual a kai kher mai. Funpui chu ni hnih an er hnuah chhuah an peih ta ut a. An chhuah dawn zingah hian lal leh mualkil te hian pasal tha te hi lalmualah an ko khawm leh a. An vain mi 40 tha lam an ni nen an thawk chhuak thawm pawh a tha hak hak hle a. Lal hian duhsakna nen khua a zuk chal ki hreu ropui tak chu hawn ngei turin a chah ngat a ni. Valupa hian an naute hi an sawi zuk chal kaina ramah he mitlai hian an kaipui hman a. Mahse a hnu hma hlui tam tawh tak hian helai ram hi a liam chhan tawh tih chu a hriattir ta riau mai. Valupa hian Ralchhinga hi a rawn bik lo thei lo va, Ralchhinga hi an khaw Valupa nihna pawh changzui thuai tura an hual mek pawh a ni. Buk te an sual zuah Valupa Thangṭiala leh Ralchhinga te an inberawn nghal thuai a. Chhinga hian, Hei, helai ram chin lah kei aiin in chian a, a hnu hma hlui lam te hian khawthlang a pan si avangin khua kan hel hial a ngai mai lawng maw? a han ti sap a. Valupa Thangṭiala chuan a tuk lamah an buk aṭanga khawthlang lam chu her luh mai chu a rawt a. Helamah hian zukchal hian hnu hma lah a thlah tlat reng a. He mitlai hian zuk chal hnu a hlui ta tho bawk a tiin an naute chu sa ve turin phalna an pe a. An hotute thu angin mi 20 lai chuan an buk hi an chhuahsan a. Darkhupa pawh tual val a kawm ngun bik Rangchhinga te, Laituma leh Kawlvawka te nen Zaluai te nen an thawk chhuak a. Tlang lutah erawh an khua an kai phat atanga Pathlawi tlang tla tih takah khan dangah midangte nen an vak chhuak a ni. An buk atanga lo fing sawm lai hla Darkhupa te thian ho chu an vak theuh theuh ta mai a. Tuna an luhna lai hi an buk atanga chhuah lawi lamah an buk hrutu luite mawng zawn zela ngawpui chhah takah chuan an lut a ni. Helai ngawpui an luh hlawtah hian sakhi hniak an hmu nual a. Heng a hnute hi a thar hlawmin hmun thenkhatah kuhpui leh sazaw hnu hma te, saza leh savawm hnu hma te hial pawh an hmu nual mai. An hun lai angah hi chuan salian lo zingah ro ro sakhi hi thangchhuah sahual a nih avangin an it deuh ber thin a. Helai sakhi hnute pawh hi an ni tan chuan chhui bik loh a har viau awm e. Kham chhete hian an kal khan sakhi hnu a kalna chu a lo dang hmak a. Helai kham kar hnuai lama a liamna lai hi ni tla lek lek tawh hnuaiah an han zawng kual a. Rei zawn ngai ta lo chuan helai hi a tlak khan chu a awm e tiin Darkhupa chu a zuang liam ta zauh a. A hnungah Rangchhinga pawh a zuang liam nghal vut a. Kawlvawka leh Laituma leh Zaluai ten a sir khanah an rawn bih zui leh a. Mahse Sakhi hi a ram awm dan avang hian bih khalh a rem chiah lo nge ni anni pawh hi an liam ta thuai a. Kam hnuaiah an han luh lai hian ngawpui lah a chhah zual hle a. Ni fang la tla chiah lo zung rawn thlur lut sang pawh a sen iar thei hial mai. Sakhi hnu te chu an han chian leh a, an tlak lam hreta kawrte a kanna lai chu an zuk hmu thei ta a. Chu lamah chuan an thal leh fei te lek khawh vah chungin an han kun thla dan dan a. Mahse an rin aia hma an luh tumna kawr kam lehlam hrui hnawk kar chu a rawn che ta sat a. Sakhi chal zet pawh a duk chhuak rang hle a. Helai hi lunghmun deuh lai, a karah thingzung leh thingtuluang inkhan deuh nulna lai a ni. Sakhi duk chhuak ta hian heng laia thingzung leh tlukawkalh kar hi a bel ta riau mai a. A hnuai chep lai laiah a tlan lut hman ta tlatah hian thal han thlah mai na chi lah niin a lang der tawh lo. Darkhupa mize dik tak erawh a lo chhuak der tawh a. Darkhupa hian thlang lamah ka han thawk ang e a tih zawih sap hnu hian a pil chu a ni tawh mai a. A thiante mak tih chu an hawi ka ho ta mai a. Zaluai erawhin ani hi zawng a khati hman zel ngai a nia. A tuan pha tur chuan rammi kan nih a ngai ta hial awm asin. A sahual chhuah lo chan khan tur lo dap hi tun atan chuan a fuh ta ber awm e tiin a nui kik ta hai a. A thusawi awmze nei tak avang hian Vawkate ho an phur zual hle a. Zaluai lah an ṭuan khum zakin a thawk chhuak chu a ni zui ta mai a. An ni ṭhian dun thlawp tur hian a han thawk zui vat a. Zaluaia'n a sawi ang tak khan Darkhupa chuan a sahual lai chu lo chan khan tur a rem vat a ngai tih an hai lo hle. Darkhupa liamsan luite hnar kin lamah an thawk thla thuai a. Zaluai lahin sakhi tlan chhuahna kawrte kam lehlam hi a lo va hel hman daih tawh tih lah an hmu a ni. An mak tih chu an hawi phawk leh ngawt thin a, chan khan tur an han rem ve chiah tihah Darkhup kawl kei ngei chuan sakhi chal lutuk tak chu a rawn nawr chhuak ta reng a. Darkhupa hian an thlang luite kamah rum dut dut chungin sakhi hi a rawn khalh chhuak rang hle a. Chu veleh thal thlah theihna lai zawngin vawkate ho hi an khawh ta zawk zawk a. Zaluai lah a rawn tlan phe phei vuai a, Zaluai hian sakhi hi lungpui karah a lo hual lut a ni. Mahse helai hi Rangchhinga te, Kawlvawka leh Laituma te hian an tlan khalh hman ta ngang lova, an chan khan kha an siam sual deuh nge ni, sakhi hian helai lunghmun kar hi chhuah lamah a hersan ta tlat mai a. Zaluai rawn chhuak chuan a khaih kha insan khan a sual ta hret chauh mai a nih kha maw? Kha maw, a khan hnihna laiah ka naua khan a rawn khalh leh ngeiin ka ring a. A thawh hnihna ah zawng a bawp tal kha kan va han hlep dawn rua e tia nui kik hai chungin anni chu a rawn fin ta a. Anni thian thum lah kha chen tual pasal tha sala thei tia chhal an nih teh nen an zak em em mai a. Helai lunghmun hi an thangvalh khatna atan Darkhupan a hualna chiah pawh kha a ni tlat a ni. Zaluai chuan a piah luite kam ruam thim thla ruih chu a han pan zui leh a, a sir tawn tawnah vawkate thian thum pawh an thawk rang viau mai. Darkhup a rawn hawk chho dut dut thawm pawh an hre zui leh thuai a, Emi tumah erawh Sakhi hian an zawn tak hi a rawn kai ta ngei a. An thalfang te chu an thalhruiah an hmet bet chat tawh a. Mahse helai lui te kam ruam lai a rawn kai chiah tihah hian sakhi hian a thlang lawk kawr te lamah chuan a zuan thlak san leh ta tlat mai a. An thalfang erawh an thlah hman vek a. Mahse pasal tha te thalfang meuh pawh a thlawn chang a tam ve a nia nge tih a lan nan tumahin an thalfang hi an thlah fuh ta tlat lo. E khai kha, a mit a rawn tir hmasa thin a ni awm e tih tur khawpa min rawn hmu leh hman chiah khan a sahimna a hmu leh ta riau mai ka ti. Khawnge vawka a khan chhim lamah hual ve thung ilangin kan nava pawhin a hual hah ta lua, tun tum atan zawng kan kut a cham ta riau a nih hi maw? Keinin hual ve thung ilangin. Kan nau dar khupa ngei hian a chan khan lo rem ve thung rawh se, tiin Rangchhinga chuan a hualtua ṭan a duh tak hial thu chu a han sawi ta nge nge a. Zaluaia erawh a lo kik leh van tawh a. Zaluai hian dar khupa meuh hi chu an ni ṭhian li pawh hian an khan loh zia ngawt a lo ngaihtuah a ni. Rangchhinga te ṭhian thum zak nuam ti lo zet chu an tlan liam dawn chu a ni ruai tawh a. Mahse hetia a hualtu ah ṭan ve thung tuma an thawk chhuak chiah hi eng thawm emaw hian a rawn ṭhawng ding ta chawt a. Chu thawm thum dawp dawp karah chuan sakhi rak ṭhawt thawm lah an hre zui chat a. Hemi hnu reilote ah hian dar khupa ngei chuan sakhi chal chu a rawn dar bah chho ta hnawp hnawp a. Dar khupa hian luite kam ruam hi a rawn pel chho thuai a. An bul a rawn thlen hian ka sahual tawh a zawngah a chet a la fing ta ber a ka hriat tak tlat chu ni a ti sap nghe nghe a. Hetih lai hian Rangchhinga te, Vawka leh Laituma te erawh an zak lutuk chu an tawng ngam der tawh lo va. Zaluai erawh chuan a khai thian teh u. Darkhup kawl kei kut lak tur atana ruat bik a lo nih zia kan hmu a, keini tan nuam lo tihna tur lah a awm lo ve. Ti teh u. Hei ni lu lah a liam ruai chu a ni tawh a, buk lamah a pum hian i hawn mai teh ang u a han ti zui thuai a. An buk kalkawngah chuan vahrit zan riak te an ṭhawng chho leh a, hetah hian vawka te ṭhian thum chuan vahrit leh ram ar te an la ve leh ta nual a. An buk haw kawngah pawh an ni ṭhian thum hi chu an ṭawng tam ta lo hle a. A ni lah taka dar khupa hi an chhang hnihna rual lek mah ni se an tluk loh zia an hre rauh rauh reng hian a ti zak a ni ber mai. Buk an kai hnuah erawh Zaluai te, Rangchhinga leh Thangluta te hovin an thawi thiam bawk nen anni hi a hlim hlimah an tang zui ve leh a. Midangte hian ram ar leh kuhpui te, vahrit leh sava lam chi te an lo la ve nual a. Hemi zana zanriah an han kil meuh hi zawng sachitin sa nen an ei ta nen an puar tlang ta hle a. Khawthim hma hian Ralchhinga leh Valupa Thangṭiala te pawhin zukchal hnu kalna lai, a hnu a chhiahna thar lai leh a ek a thlauhna te an lo chhui hmu khiau tawh a. Zanriah bar kam hian heng chanchin te hi an inhrilhin an sawikhawm leh laih laih a. Zan pawh rei tak meng ta lo chuan thinthi diaiin an mu ta a ni. A tuk zing takah an han tho chu an zik a phur nghal hle a. Tlangval tam zawk te hi khawfing a chah an tho kim vek tawh a. Mahse mei a lo in nun diam tawh a. Chaw leh chawhmeh te lah mei vam sen ham maiah a lo in ur hmin diam tawh a lo ni a. Valupa ṭial a rawn tho chhuak chuan zawn a nei nghal chat a. An nau dangte lah chuan engkim peihsa a lo ni tawh chu mak an tiin an zak ru leh ta kher mai. A titu lah chian buai ngai ta lo, Darkhupa leh Zaluai te an lo bo then tawh a. Anni hian rawng te chu an bawl peih vek hnuah zukchal hnu te chu an buk thlang lamah an lo zuk bih hmasa a ni tih lah chu an hei lo kher mai. Khua a en ruai tawh a anni thian dun hi bukah an rawn kai ve leh a. Darkhupa leh Zaluai te hian vahrit sal pahnih lai leh sazaw lian zet hi an rawn khai haw nawlh nawlh a. Valupa leh tlangval te chu an ka ho ta mai a. Ralchhinga leh Thangluta te pawh an hlimin an phur a rual leh pek hle. Tukṭhuan an han bar kham lamah an sate lak te chu an han puah fel leh a. Chumi hnu chuan kal an peih chu a ni leh ta a. An chhuah hma chuan Valupa chu a rawn ding kawh lah a, Khaile, hei kan zuk chal pel tur hian finchhuahtu a nei ania nge tih hial turin a hnu lamah min bum ta fo mai a. Marawh chu a hnu thar hian hlate khua a la kai lo tih erawh min sian tir e. Khulai kan tlak lawiah khuan Lalzika khuaram chin thentu khuavang ramri kham kha a awm tawh a. Khulai ram then chin pel lo chiah khuan a hmar lawiah a her a ni. A hnu hma te khu fimkhur takin kan zui anga hla taka a tap lah a rinawm ta lo nen thawm kan dim tlan a ngai ta awm e a han ti a. Ralchhinga pawhin safing bik te hi chu hual mai lah a harsat thu te. He zukchal hian a hnu lah chu. A thlah chhiar riau chang a neih thu te a han sawi ve leh a. Hetia thu pawimawh an inhrilh hnu hian an tum ram lamah an buk atanga tlak lam ngawpui inzar hring thla nghulh lamah hian an liam thla ta a ni.